Kohhran hminga Hebron tih hi engtianga lo pu chho ta nge in nih? Hebron hi Joshua bung 20 chang sarih khan a lo lang a. Israel fate Aigupta atanga an chhuak Kanaan ram an va thlen khan Pathianin humhimna khua siam turin a ti a. Chumi inhumhimna khua siam tura tia an siam zinga pakhat chu Hebron tih hi a ni a. Kiriath Arba tih a ni a, a hming pakhat chu Hebron tih a ni bawk a. Chumi inhumhimna han tih tak mai chu ih ka rilrua ka thinlungah hian a lut tlat mai a han ti ta ila thawhpui ten min lo hrethiam sela. North East India ah thlarau fate kan dam lo va kan him tawh lo a ni chumi vang chuan inhumhimna khua han tih tak mai a thlarau fate kan himna tur tih lampang zawng khan ka thinlungah hian. Lalpan thu a sawi ve niin ka hria a, chu chu Pi Rinthangina sawn kan committee tumin kan kohhran hming atan hian Hebron tih hi rawtna kan nei a, tah chuan a final na tak chu Upa Ke Rokhuma inah 14 kum kan rorel kan. Kohhran committee vawi thumna a kan pass niin ka hria a tah chuan Hebron tih ka rilru a lo lang chu Kohhran committee in kan Kohhran hming atan a pass ta a pawm ta a ni. Engti kum vel nge niang chu chu? 1994. June thla vel bawr a ni mai thei a ni. A ni leh thla chiah ka lo hre ta lo va, kan rorel vawi thumna kan pass niin ka hria. Nih chuan zawhna dang leh deuh biakin hmun chulai in biakin hmun saw engtiangin nge in lo neih chhoh dan vel te kha min han hrilh leh phawt la. Nia sawlai kan biakin hmun saw. Pu Hmingthansiama, PWD Overseer te inhmun leh Pu Lianlunga te inhmun a ni a. Sawlai saw lei lei nghet lo a nih avangin an inte kha a che thin a, an luah ngam ta lo a, an hriat ta a. Tichuan hmun ruak khan a lo awm ta a. Khatia keini biakin nei lova upa ke lei sanga inkhawm mai kha Ina inkhawm reng rik ngawt kha chu thil ni thei a lo nih loh avangin sawlai saw kan hotuten lei ah an dil ta a. Pu Hmingthansiama te hian 2000 in min lei tir niin ka hria. Pu Lianlunga te chuan sang rukin a vaiin 8000 kan seng a, chumi te in hmun pahnih chu biakin hmunah kan nei ta a ni. Pathian min pek ni te pawn kan hria a ni. A nih leh biakin hmun in neih hnu chuan engtiang nge biakin in han din chhoh vel tak le? Biakin hmun kan han nei kha kan inkhawm hrang hiam a khawp mai a Pathian hian min awmpui a, kan lo beisei angin thu dika kan din chuan Pathian hi kan lamah atang ang tih kan ring tlat a, Pathian hi kan lamah atang ngei ni pawn kan hria a, kan thla muang em em mai a, kan phur a. Kan inkhawm boruak khawtlang mipui te nan lo ngaihthlak pawh hian North East India lam ai hian kan tam zawk a maw min ti thin a ni. Mahse a member han chhiar chuan kan tam zawk miah lo va, mahse la Pathian in min awmpui a, kan chhuahsan tak te kha chu Lungawi lovin min tawng reng reng hian khawlaiah han inhmui la, an hmel hlim lo hi kan hmu a, ah hlim lo reng reng hian an awm niin kan hria a. Keini erawh chu Lalpan min awmpui a, kan hlim khawp mai a tikhan biakin hmun kan han nei takah chuan zanah te ah a hmun lai khan hnatlan a ni a, khu takin kan thawk chho va, khudi lai chhim veng Presbyterian member te pawh khuan. 95 chuan biakin tak tak ang khan eh thing zai a chung rangva turin ruahman chhoh a ni a a tirah chuan nichina ka sawi tawh ang khan dap rap mai mai in a chung silpawlin tarpaulin te zar khan kan ti deuh mai mai kha a ni a chuan 1995 ah biakin tak tak in kan din chho ta a tichuan kohhran pawl dang te pawhin min lo pui a khawtlangin. Min lo phurpui viau mai a, tichuan biakin hi kan din chho thei ta a. Khatia North East India atanga chhuak East District duh lova chhuak ta zingah khan biakin pangngai nei hmasa ber kan ni nghe nghe awm e. Kan hriat danah chuan. A ni leh khatiang biakin in sak vel thin lai khan Presbyterian upa te pawh an rawn hna tlang tih te kha a awm thin a khang kha tak tak a ni em? Aw ni e. An rilru tak chuan khatia UPC atanga chhuak a, anmahni zawm duh mai tur awm te pawh khan min lo beisei te pawh a ni maithei a. Phur deuh hian min rawn hna tlanpui a, mahse kha lam kha keinin kan hawi teuh lo va. Eng ang harsatna pawh tawk ila thuthlung dang vuana kal hi kan thei lo hrim hrim a. North East India emaw Mizoram North Mizoram in emaw pawh min lo ah zawm duh lo pawh ni se lang Pathian kan zawm alawm kan ti a ih Kohhran pawl danga inleh te chu kan tum lo reng reng a ni. Khang hun lai khanin mi tam tak chuanin an ral leh mai ang tih te. Mi ngaihdan a ni a, tin a hmaa UPC atanga eng nge lungawi lova lo chhuak tawh ta te te pawh an awm a, khang MPC an tia mi hetiang te Reformation Church tih te Reform Church aw khang te tikhan an tawp leh mai bawk a ni, hetiang khanin eng nge hlauhthawnna nangmahni ah khan a awm ve nasa viau thin lo maw? Pathiana kan en loh chuan keimahni mihring maiah chuan hlauhthawng chang chu a awm ve khawp mai a. Amaherawh chu UPC a lo phel a, a phel leh lam te vung viau si a MPC kan tih ang te, Reform Church kan tih ang te kha an lo din dan kan chhut chuan MPC pawh inthlanna tla lungawi lo. Tena an din kha niin a lang a, an hruaitu te kha inthlanna tla lungawi lo te kha an ni a, chung chuan rei an daih lo reng a, tin Reform Church te pawh lehkha tiang ang deuh tho kha an lo ni a, rei an daih lo va, an chuai leh mai a, mahse keini chu chutiang chu niin kan inhre lo va, inthlanna tla lungawi lo a District thar din zawk te kha chu. Khatiang ho Reform Church te leh MPC te nen khan reng khatah kan ngai a. Pu Rinsanga te, Pu Hrangvunga te District hruaitu ni thin inthlan nan tlaka an lung awi loh avanga pension te pawh an pension benefit te pawh la vek si North Mizoram District atanga la vek si a. District thar an han din a kha MPC te leh Reform Church te lo din dan nen khan in ang in kan hria a, khang kha chu an tluang lova kan rin avangin keini chu khatiang kha kan ni lova, khatiang ang thil tha lo duh lo kan nih zawk avang khan ah ral leh mai hi chu kan inring lem lo a ni. A nih leh tichuan helai Hebron Biakin hi ti mai ang. Vawi eng zat nge sak that a nih tawh? Tuna kan biakin ding lai hi biakin vawi eng zat na nge? A vawi lina a ni mai awm ang e aw tuna mi hi chu dap rap deuh khan kan sa a, a vawi thumna vel a ni ang. Aw dap rap deuh khan kan sa a chungah tarpaulin te hmang khan kan han ti a chumi hnuah chuan a bang tile te. Chung rangva tiang khanin kan han ti leh a tichuan a hnuah concrete in tiang hian kan han din chho ve leh a ni vawi thumna tuna kan luah mek hi kan biakin sak vawi thumna a ni e. Hebron kohhran a kan inkhawm Chungchangah khan sawi leh lawk ta ila. May ni 15 1994 inrinni zanah Upa Ke leh Sanga inah ka inhmu khawm a. Tah chuan a hma atanga ti ti a inkhawm hran mai hi a tha ang. North East India a East District hi kan zawm duh dawn chuang si lo a, inthlanna tla lungawi lo ten an din mai mai a ni a, hei hi chu tluang lo vang. Kan tia kan zawm duh dawn chuang si lo va, chuvang chuan inkhawm hran law law hi a chang ti kha ti tiin kan sawi kan sawi kha Inrini zanah khan a rel a rel deuh hlek kha an awm ta a, tah chuan a dik dawn em man le han ti tawk te pawh kha kan awm ve tho va, amaherawhchu unaupa ro nghak a tuna New Serchhip-a kan upa lo ni ta. Hi a lo ding a ni hian thlarau in amah khan hna a thawk te pawh a ni ang ama sawi dan chuan ka thu kha ka khur hlawk hlawk mai ka khup te pawh a inkhawng a tih a ni tichuan mipui hma a ding thang vak lo hi a nih avangin ding a khatia thu han sawi ve te pawh kha. A zam te pawh a ni ang a ih amah khan tulna a awm ve tlat si a eh hlau leh khur chu kir leh rawh se tih kha Zosio lehkhabu mi kha rawn la chhuakin a inkhawm hran hi ti tawp mai ang hlau leh khur tur hi chu kir leh rawh se a ti a ani hian tiang chuanin a hma khan lenkhawmna velah te pawh khan nu ho tul hian hei u Rothangi te u Hawi te ho te pawhin. Huai no te an tia, tikhanin an lo sem a, an lo intir a ni. Huai sen chu a lo ngai a ngai ve khawp mai a, nia. E, khatia bul han tan ve tawp tur North East India atanga kan han chhuak, kan kal zel tura kha ah mihring tak chuan a zam awm ve a ni. Chuvang chuan huai no te pawh khan lo in intir a thlarau lam dan takin tiang chuanin e kan kal chho va. Sawi thaihna te pawh nasa takin kan tawk a, an ral leh mai ang rei an daih lovang, UPC pawh an ni thei lovang tih te hian nasa takin min bei a ni. Amaherawh chu keimahni lam pang kan inzirtir danah chuan e kan unaute hian Pathian thil tum hi an hre lo a ni. Pathianin thlarau mite kan awmkhawmna tur min siam sak, thlarau zalenna tur min din sak a lo tum a ni tih hi an hmuh phak lo a ni. Chuvang chuan min huam mah pawh ni sela i haw ve lo vang u. Tin, kan chhuah hian biakin pawi chuh lo vang. Engmah i chuh lo vang u ti hian Lalpa kan hnenah awm chuan a tawk kan ti a. Biakin te pawh hi chuh kan tum lo, khuang vawk fung pakhat pawh hi kan chhuah pui ve lo a ni. Tiang chuan Lalpa ah kan innghat tak meuh ve meuh a, thu dika kan din chuan Pathian kan lamah atang anga min awmpui ang tih hi kan ring tlat a. Hei, helai kan senior upa Zapa, Sivanlal Zapa lo ni ta te pawh hi Dinthar lama lawi thin a ni a, North East India ah khan. Aaa Mizoram UPC a lawi te chu mi sual sual an ni an ti a ani hian e kei hi mi fel ka ni lo va mi tha famkim ka ni lo ka awmna tur tak a ni chu te pawh lo ti ve a ni awm e tiang chuan ani pawh hi a tirah tak chuan kan zingah a rawn inkhawm ve rih lo va mahsela khatianga an han sawi an hriat khan e kan zingah a rawn tel ve ta a ni. Tin, chu bakah chuan thil pakhat kan sawi leh ang a, khatia kan han inkhawm hrang ta kha Biakin pui lama kan Church Board member upa te ho te kan inah an rawn tir a, he tiang hi chu a tha lovang, lo let leh ula a tha ang an ti a. Tah chuanin. He kan lo let dawn a nih chuan East District hi thiah leh a nih loh chuan kan lo lut thei lo ang ka lo ti a tin Pu Zathanga tuna Pi Zakam lovin pasal hi a tirah khan kan lamah hian a inkhawm ve lo va mihring dan takah khawlhring a ni a ka nu hi khawlhring a ni a kan pu a kan tih ve a ni a. Mi hi a ngam tlak a, min hau a, UPC hi a hmangaih ve a ni. Kohhran upa min a ni thin a, a pa hi. Chuvang chuan Kohhran hi a lo hmangaih ve em em mai khatia kan han inkhawm hrang ta mai kha in ti dik lo a ni. Hetiang ringawt mai te chu Kohhran te pawh hi in hmangaih lo a ni tiin min hau a, e ka pu thil awmzia i hre lo a nih kha ka ti a tikhan kan sawi kan sawi a. Tichuan upa Leisanga inah te pawh khan a lo va leng a. Tin a lehlamah eh kan chhuahsan tak lampang te pawh kha a lo va kawm a, enge thil awmzia hetia an inkhawm hrang ta mai hi enge thil awmzia tih kha an en an ngaithla tawn an ngaithla tawn a, kan lamah hian a rawn awm ve tawp mai a ni. An kan thusawi ve ve an ngaihthlak an ngaihthlak khan lehlam hian dik lo a ni a ti a, chuvang chuan a tirah chuan min hautu kha kan zinga rawn tel ve ta a ni. Khatiang te kha thil awm a ni a, mak khawp mai a ni. Nge kan hun tawp lampang te kan lo hnaih dawn anga chumi chumi hma chuan enge sawi bel duh i nei apiang te lo thlir tu te tana. Lo nge lo ngaithla se tih lo hria se tih i duang apiang te kha min han sawi sak leh la. Nia, North East India UPC hmun hniah kan lo phel ta a, Mizoram UPC leh North East India UPC tiin kan lo awm ta a. Kan inthen darhna chhan chu umm pension rule te eng nge kawng hrang hrang chumi chu a ni a chhan leh vang chu tih a sawi tur tam tak a awm rual hian U_P_C a tir atanga Pathian thlarau humhalh duh avanga synod atanga pawh lo chhuak thlarau duh avanga ihh kohhrana pawh lo hnawng tawh te atanga lo din lo ni si a kha thlarau thianghlim hruai ang lo leh khawvel ropuina leh thiamna te hmachhuan zawk a khawvel changkanna te hmachhuan zawk a kal duhna rilru thlarau thianghlim hnathawh ro mihring thlira ropui taka lang si lo mahse eh kan thil tih theihna ni si a kha khami chhuang zawka eh koh chhuah te kan nih a chumi chu North East India ah khan thlarau thianghlim ngaih ropui lohna eh a lo awm tak avang hian Lalpan Mizoram UPC hi amah thlarau thianghlim chauh hmachhuanah amah a innghat a, ama hruaina ang zela kal leh tura min din hran a duh avangin heng harsatna hi kan chungah a lo thleng mai ni te hian a lang a. Chutianga Mizoram UPC bul kan han tan takah khan a mak khawp mai a. Mihring ina kan tum vang lampang pawh a ni lo. Sangha zakua sawmkua panga ah khan Khawzawl ah khian inkhawmpui kan nei a. Tah chuan. Thlarau boruak hi a thleng nasa em em mai a, kan han haw tur kan inkhawmpui zo kan han haw tur te kha Khawzawl atanga kan han kal chhuak tur motor bus kan hmang a keini Serchhip hian kan haw lam te kha Kalkawng dungah hian kan kohhran mite khan tukverh atangin min lo thlir a, min lo bai bai a, mipuite nen te min thlah liam a ni. Khatiang khawp khan Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina nasa tak mai hian kan han tih hran tir atang khan i kan chang a. Hei Serchhipah te pawh hian Upa Leisanga khan bawngin vawi hnih a chawi mawi a, tichuan a pa te, Patlanga te ang te, Pahuapzaua te, ah Pasang Lianthanga te mi hrang hrang khan tikhan chawimawina kha kan nei chho deuh reng mai a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hian min hruai nasa em em mai a. Sangha Zakua Sawmkua paruka General Assembly kan ti a, khuti lam North Mizoram atanga North East India chhuak zawng zawng te nen kan vaia kan infinkhawm a, Sangha Zakua Sawmkua panga April ni khat atanga Mizoram UPC tia Kan lo kal takah khan Sangzakua Sumkua parukah Dinthar bial in General Assembly hi an dawng a, Tuikual Indoor Stadium tualah khuan pandal an zar a, chungah te chuan inkhawmpui kan nei a. Zanruk zanruk vel kha tlaivar a niin ka hria a, tah chuan kei pawh zan thum lai ka tlaivar ve nghe nghe a, ka taksa hi hrisel lo a zan khat tlaivar pawh hi ka tin lo thin a. Ka tlaivar ve chuan zing khawvar ve leh ka hawng a, ka mu char char a chhunah nilengin ka mu thin a, chutiang a nih loh chuan ka zo lo thin a. Mahse, Tuikuala General Assembly kan neih tum chuan zan thum ka tlaivar ve chung khan a tukah pawh ka mut a chhuak ngai reng reng lo mai a ni. Chutiang khawp chuan Pathian thlarau khan kan taksa te pawh Eh min awmpui a, min chakna min pe a, min hruai a, kan inkhawmpui hi a tawp thei mai dawn ta lo min chu tih tur khawp hian ih Pathian thlarau thianghlim hruaiin kan lo kal a ni. Amaherawh chu chutianga Pathian thlarau thianghlim hruaia kan lo kal chhoh pah hian hei Pathian malsawmna kan dawng a sawma pakhat te pawh ah tunah chuan Nuai sang tel budget te pawh kan lo nei chho ve leh ta a. A tirah chuan Mizoram UPC bul kan tanah khan kan pastor te khan thla khatah cheng sang hnih chauh an hlawh a, tunah chuan cheng singli hlawh te pawh an awm tawhin ka ring a. Chutiang chuan malsawmna kan dawng em em mai a. Tikhuan eh hnuchham chawmna orphanage home te sihhmuiah kan nei a, building ropui tak mai kan nei a. Tichuan Durtlangah Bible School ropui tak mai hostel te nen kan nei rup rup tawh a tunah khuan tin Assembly Centre kan tia zo nuamah khuan ram nuam em em mai nuai za sawm ngaiin kan lei a chutiang te chuanin general ah hian kan general hruaitu te hman tur motor te ram thim lam te Sunday school lam te hman tur te thleng in pastor te hian ih motor te pawh an lo nei chho ve ta zel a malsawmna nasa tak kan dawng a chuti mek lai chuan thlarau ah erawh hi chuan Eng emaw lai atang khan kan General khawmpui hi a hma kha kan pha lo telh telh hian hmuhna ka nei a, chu chu eng nge nih a chhan niang aw tih hi tunah pawh hian ih kan ngaihthah hi a thiang lovin ka hria a, kan General hruaitute thleng hian engati nge eh hetianga thlarau lamah hian kan lo tlak hniam leh tak deuh tih hi an ngaihtuahin an chhutin a chhan leh avang hian chhuiin insiam that kan tul a nih chuan insiam that kan tum vat vat hi a pawimawh in ka hria a tah chuan thlir dan hrang hrang a awm thei ang a eh ka thlir dan pakhatah chuan kan inkhawmpuiah hian ah. Thlarau ih thil pek kan hman kawngah hian in zir deuh hlek kan ngaiin hriatna ka nei a chu chu thlarau lam zai kan tih tawnghriat loh zai kan tih tak mai a hi ih a pawimawh em em mai a thlarau mite tana kan chaw tha tak a nih rual hian a hman dan hi kan thiam tawk lohna lai. a awm deuh ten ka hria a hei hi kan inkhawmpui service ah hi chuan inkhawm service chhungah hi chuan Pathian fak hla te kan han sa a tichuan kan han nawn a kan tui a thlarau lam hla te a lo thleng a ih kan han sa a eng emaw chen te chu kan han sa a a tul hun te a awm a chumi piah lama mimalina inkhawm service chhunga. A inchhawk a an han zai a rei tak mai an han ti thin a hi a fuh chiah lovin ka hria a hei hi chu tia fak hla kan sa a tawng hriat lovin an chhunzawm a a tawp hi chuan ih duh tawk mai ta rih ila. Thu, sermon, ngaihthlakna hun tha tak hi nei zel thei ila ang pawimawhin ka hria a. Thlarau par tlan te chu a nuam em em mai a, i kham tih pawh a awm lo va, amaherawh chu thu hi a pawimawh a ni. Pathian thu tak ngaihthlakna hun tha kan neih loh lutuk hi a awm chang hi a awmin ka hria a. Chu chu thlarau lam zai hi i kan uar tur a ni. Mahse, inkhawm service chhungah chuan a tih dan tawk hi Kan thiam a pawimawhin ka hria a, chu chu kan thiam tawk lo deuh hlek em men chu aw ka ti a. Tin chu bakah chuan kan pastor te pawh hi kan lo thlir dan takah chuan hetia kohhran ho te kan buai a, Pathianin thlarau lamah min siam thar leh eh na tur atan huang min din sak a, min siam sak ah kan ngai a. Tichuan kan pastor ho te pawh an inpe em em a. Inkhawmpui nikhua reng rengah te lam hma te an hruai a, lam tualah te pawh an let tawp tawp a, tichuan inkhawm ban hnuah ih lenkhawmna te pawh min ho thin a ni. Mahse hun a lo kal deuh hian lenkhawm lampang min ho te pawh hi an peih lo ta telh telh em chu aw tih tur hian thil hi a lo kal leh deuh ta tlat hian kan hria a, chu chu pastor. te zingah te pawh thahnem ngai zual te chuan an sawi zauh zauh thin a ni. Hei kan pastor lo neih tawh te zingah Pastor Lalramzaua Sailo hi heti kawngah hian a fak awm em em mai a. Helai Serchhip biala lo awm lai te pawh khan thlarau mi te hi min ho hi a peih em em a, district khawmpui a nia maw, bial inkhawmpui a nia maw, ah a kal ve tawh nah chuan lenkhawmna reng reng hian a tawp thlen loh hi a nei mang lo a ni. A zai peih loh pawn mu thu tal pawh hian a tawp hi a min nghak thleng ngei ngei thin a ni. Chu chuan ih thlarau mite thlamuang takin a uapna hnuaiah khan ih kan awm theih theih phah thin a. Pastor tena ah min hawsan deuh mai mai a hruaitu tena min hawsan deuh mai mai chuan mipui nawlpui te chu hruaitu tel lova han awm mai mai chu Ih kan lo thlaphang thuai mai te pawh a ni ang a, ih chuvang chuan thlarau lam thil hi kan pastor te pawh hian ih an thlauh thlak leh vaih chuan a hma kan awm dan khan kan awm leh ang tih hi an hlau ve tur a ni. Pastor te, tirhkoh te, upa te pawhin chu chu kan hlauh ber tur, kan lo tihsual tawh rama kha, kohhran kan lo buai hrep tawhna chhana kha tawng leh tawh lo tur chuan thlarau hi kan humhalhin kan ngaisangin kan duat tur a ni tih laia hi ih a pawimawh ta hle maiin ka hria a chulaia chu kan pastor te hi. I hei assembly kan neih hma hian retreat te an nei a chungah te pawh chuan an lo infuih ve thin te pawn ka hria a helaiah hian nasa takin tan la leh zual se tha in kan hre khawp mai. Tiang e kha kan ni hmasa te thusawi te kan ngaihthlak atang khan helai Serchhip Kohhran te Mizoram UPC te din thar a ni leh nana kan lo pawimawh zia te tikhan a chiang em em mai a chutah chuan Ih enge mi tam tak ten huai taka an lo din phah nan te helai Serchhip Kohhran kha an hmang ve a ni. Chutiang chuan Pathianin ih bul tantu atan a lo ruat a, a lo dah a, mi tam tak ten huaisen phah nan te an lo hmang a, ih khatiang khan pawimawh takah a dah a ni Serchhip Kohhran kha. Chutah chuan. Ih tuna kan kohhran thalai te hian ih thalai serchhip kohhran pawimawh zia te kha kan hriat reng a, Pathianin a hunna dik takah hian kan awm reng em, min kohchhuahna hmunah khan kan awm reng em tih te hi kan inngaihtuah fo va, ih min hunna hmunah kan awm em tih te ih tin ih. Mizoram pum Mizoram pum UPC te ih kaihthawh kan ngaihna te mutthlukna te pawh kan lo neih thei chungah chuanin kaitho thei tur hian helai Hebron kohhran hi kan pawimawh reng a ni Mizoram UPC tan hian Hebron kohhran hi kan pawimawh reng a ni tih kan hriat a ih engtik lai mai pawha ih Pathianin min hunna hmunah kan awm em tih ngaihtuah chung renga rawng kan bawl a ke kan pek sauh sauh pawimawhin ka hria a. Hang te kha kan inkawm kan ngaihthlak atang te khanin hang te kha ka rilru ah a lo awm ve a, a pawimawh hle in ka hria, Serchhip kohhran te kan mai mai lo, Mizoram UPC tan hian kan pawimawh kut leh ke kan ni tih in hre reng a, hnathawh a tul hun apiang a thawk thei tura thalai te kohhran member te kan inbuatsaih A pawimawh hle a ni tih te kha kan sawi ve duh a nih chu. Tichuan kan hun te kan lo ti tawp mai ang a. Aw khatih zawng kha kan hun rawn hman theih te chu a ni a, thirtu zawng zawng te in zavaiin min tha vek ule.